Division clear to te chibai ule PC vanun moi kania Serchhip Vangkhua ilo ngai thlang u kumsom pariat le kumsom li pali inkar te hnena COVID-19 vaccine pek mekah ngai pawimawh hmasak nilo nawlpui te hnena vaccine pek chu Vawiin-ah Serchhip District-a kalpui chanani Sarkar lai pui ro man anga kumsom pariat le kumsom li pali inkar te hnena COVID-19 vaccine pek na hi me thla tangkhan kalpui chan ania vaccine hi Mizoram chuan state sarkar hmalakna in athlona pek ni in atir lama sarkar in ngai pawimawh anei te pek hmasak ni in karkalta lama tangkhan mipui nawlpui te hnena pek chhuah chan ania Serchhip District-a chuan Vawiin-ah vaccine hi pek chhuah chan ani vele ta ani kumsom pariat le kumsom li pali te vaccine pek tura hian vaccine alaron thlen lo avangin kumsom li panga chung lam te hnena vaccine pek tur chu lo man pu kania Serchhip District-a chuan dos rakwa man phal sakania Vawiin-ah Serchhip main center le lungphawa vaccine hi pek ni in Serchhip hian mi zahni som ni vel le lungphawa hian mi som thum vel pek tura ruwa manania Serchhip hian naktu ka mi zahni vel pek le tura ruwa manani bok tun chuma vaccine la tur te tan hian ahmalamin Vawiin-ah inzialu hmasaka ngaya heta inziak lu tan hian vaccine hi lak thei ania Serchhip District-a hian vaccine dos rakwa man thei ni ma se hi district chunga PH3 le CH3 sang sem chua alani dona wangin vaccine pek zel dan tur hi hriat thei alani lo thungani Health Department a thoktu te chuan vaccine pek mek hi nu naw pom te tan po lak thei ani ti soin ama ero chu naw pai lai te tan ero lak thei ani lo thung ti an soi Vawk natna African Swine Fever ASF chu Serchhip khawpui chungah hluar zel avangin he lakahmalak dan tur le shidar zel tur chungchanga lo inpuahchah dan tur sawihona chu Nimin-a AH&Vety Department hmalakna in Serchhip Sub-Hqrs le town chunga VC sang ten an nei he sawihona Serchhip DVO office building anei hi Serchhip DVO Dr. Arlal Makhthanga chuan akai hruaya he huna hian Serchhip DVO chuan tun nai Serchhip town chunga chia tlang le new Serchhip te chu Vawk shilen na hmuna puan ani to ti soin heba ka hian Serchhip po Vawk thi omzelin hengte hi ASF wanga thi niarin lelna alian sot le ti asoya ama ero chu Serchhip area ami hi ASF ani ti puang theitu an ni lo ti soin shilen na hmuna min puang emo puang lo emo po ni se shi hian min lu chil ngei don ni a alana wangin tuna changa kan lo inpuahchah le kan lo inralin theinan he thutkhom hi man hmo taka ko ani ti asoi bok he thutkhom a hian AH&Vety Department how to te baka Serchhip le new Serchhip VCI o mi som pahni baka Serchhip Sub-Hqrs o mi pathum antela Vawk shilen na hmuna lo puan to ten an hmalakna le an ton hriat sang te tar langim malak zui dan tur soi hovani a he meeting hian shileng laka kan ran vulte alo him theinan damdoi manga nitin Vawk in le avel ka thiang hlimthin apawimawh thu soin YMA le VC te point he shilaka film khur atul zia atam thei angin puang chuak se an ti ani hei baka hian shidar zel tur ven na atan veng le venga Vawk le Vawksa baka Vawksa atang siam chua thilte in lak pol lo apawimawh thu soilan ni in hemi konga hian a thei anga hmalakla ni se an ti a shilen na hmun infected area puan to na hmuna Vawk omte chu shikai to ang veka ngai an ni thu AH&Vety Department how to te chuan soin hei wang hian Vawk tal reng khap an ni thu an soya state sarkar phalna inemo Vawk tal phalna lo pek thei ani lo ti soin dan bo chia te po dan manga shem thei an ni thu an soibok shilenga wanga Vawk thi reng chu VC le YMA te hnena initiative tur ti ni im Vawk thi te chu damdoi manga song bol nuwa le thuk taka phum tur ani a Vawk thi hi ma ni rama phum tur ni in ram nei lo tan achul angin VC ten Vawk phum na tur mun hi an ngai twa sak theianga chutiang rem chang lo te chuan mualvoma slaughterhouse drama an phum thei don ani heti lai hian Serchhip District-a ASF le na hmuna Vawk thi chu voin thlen khan pung zelin chan hriat lo Vawk thi po an la pung zel bok AH&Vety Department chinchiana atanga alandanin nimin darh khata changa Vawiin darh khat inkara Serchhip District-a ASF le na hmuna Vawk thi pathum om le in hengte hi new Serchhip pahni le thenzola pakhatani a heti hian Serchhip District-a ASF le na hmuna Vawk thi chu zasom kwa pakhat ni to in hengzinga zasom ni chu new Serchhip pathi anni hemi hun chung vek hian Serchhip chuan hriat lo Vawk thi paruklai om le boka Serchhip hian chan hriat lo Vawk thi somruk pahni lai om to in district puma chan hriat lo Vawk thi somsari pali lai om to bokani
COVID-19 shileng avanga Serchhip District mipuite inpuahchah kalpui mek chu tunthla ni som pali jing darh thleng kalpui chunzom anidon. COVID-19 shileng hluar zel tur lakah mipuite kan himna Serchhip District borsa pin me ni somthum sangni somni pakhata inkar shuaina achwa chu tuk in darh hian top ma se jun ni som pali sangni somni pakhat jing darh thleng chu kai shuaina ngai angin Serchhip District chhunga mantur ani ti Serchhip District borsa pulel muan sang ral te chuan nimin khan thu chwa siamin atar langa hemi ang hian veng sang sanga VLTF le executive duty te po an duty chunzom zel don ani Nimin-a Sample enfi atangin Serchhip District-a COVID-19 shikai mu chua omlovin Vawiin-ah shia theichin-a shikai pakhat mu chua bel ani a Vawiin-ah shikai mi somni te enkoldam an ni bawk. Nimin khan Serchhip District-a Trinity Laboratory Sample paruk enfi ani in shikai mu anom lova rapid antigen test mangin sample enfi a omlo thungani Vawiin lama sample enfi na hi tho chunzom le ani a shia theichin-a rapid antigen test manga sample enfi a zinga shikai pakhat mu chuani in keitum khua ami ani a tuntnaya achung te shikai mu chu ani avanga CCC a ompui tu ani Nimin-a Serchhip District-a chhungah COVID-19 shikai enkoldam anom lova Vawiin-ah shikai mi som ni te enkoldam ni thungin heng zinga mi som pahni te chu IAH tenzola changa chhuati ran ni a Narzing School CCC changin mi pali ba ka 4C ke chumle 4C chingchi patangin mi pahni ve chhuati ran ni a heti hian Serchhip town na shikai mu chhuate chu enkoldam kim ni in 4C ke chuma shikai enkol te po andam kim tabokani heti hian Vawiin thleng khan Serchhip District a shikai mi zaruk sumnga mu chua ani to a anjinga mi zanga som sari pakwa te chu enkoldam ni to in tuna hian shikai enkol lai mi somruk pariat an la om meka shikai mu chua zinga nun na chan mi pathum an om to bokani School Education Minister Pulel Chandamaral te chuan sarkar enkol skula admission fees a somthumati niam anidon ti asoi Government Mizo High School aizol chuan Vawiin khan an school twal zola an school atanga HSLC top 10 atlingle subject topper an nei te choi moina hun bua sain he huna man puina he thu hi education minister chuan soya minister chuan Mizoram in shipuya wanga hun harsa aton me ka wangin sarkari na enkol tier 2 te hlo apek school government school adok aided deficit le lamsam school higher secondary school ate class 11 admission fee chu schoolin an lo lak thin zat atangin za som thumati niam ani don ti asoya mimal school din tepo ram mipuin harsat na kan tok ti shia a admission fee hi lo ti tlem ve turin asom ngalbok minister chuan nu le pa te chu an chung ko sum le pai lak lu mila an fa te zirna ngai tua turin asoma mimal school thatin man choi ngai lu tir te chu fi pe thei tur angai an ni thu le lu to nu a fi choi tur za ti tlem le phut ai chuan a thlona zir theina sarkar school thatak tak a om thu le zir tir tu po qualify an ni ba ka chuan om tak tak an om thu asoya mani chung komila school lu na thlan atul thu asoibok education minister chuan HSLC result 2021 a pakhat ma pass om lo na school pasari a om thu le chung zinga pakhat chu sarkar school ani di soin heng school te hi in soifia tur a tir na pek an ni thu asoibok Mizorama COVID-19 shileng meka India variant Vawk mu alani lova Delta variant anti takhi mu alani lova India variant Vawk om shiat alani lovani Health Department IDSP how to Dr. Pachuawlal Malso machuan Mizoram sample endik to zinga Delta variant hi mu alani lova karle lamhian sample zavel endik turing Kolkata a thon le antum thu asoyani ZMC COVID-19 enkol tu zinga an how to Dr. PC Laram enga chuan Mizoram virus sirchiana mun pui kan la nei lova ma se shi kan hmu te hi phai lama kan thon thina tunthleng hi chuan ram anga shileng nilovin India ramaleng Indian variant Vawk an la hmulo ani ati Dr. Ram enga chuan Mizoram laboratory te chu virus mu na chau ani thule natna tak tak azir chian na tur viral sequencing angchi ala omlo ti asoya phai lama shi endik tura an thon zinga po ramdanga shileng angchu mu ala ni lo ti asoya tun hnaya shikai an punchak chungchanga Dr. PC Laram enga chuan nikum lama shileng ai chuan in kai chuan a olde uzok chungin a hlo omzok chuang lo ni in asoibok KVK chonhu longtlai district chuan Mizorama avoi khatna atan mazil arkasiri ketalop chu lotling takin longtlai district chonhu a an
hmunpuya an thar chuak Mazil en chinna abultum tu ber KVK Chhunga horticulture subject matter specialist Dr. Vanaliani chuan tuna mazil an chin chin chu avoi khatna a hlotlin mai lo thu asoya ruatui tlak lo lai chin chi ni inkar kalta a an sengta khi kumin march tha a an chin ani thu asoi bok Dr. Vanaliani chuan tun chuma mazil an thar chua chu Mizorama mazil chin chin ang ain atlang puin apum ate a alian pol chu kezi khatle tlem ba kanilova thian hole chung kwa avoi khata zo tham mai ani avangin sen lo da that ngai ang chi a omlem lova apum te deuh phei chu mania zo thei mai te ani hlom ti asoya athum tha in thlai le thei von that na khol tel lo po in ni som chung thleng te po avon that thei ti asoi bok hetiang mazil chi hi Mizorama mu mai tur ala om lova tuna KVK Chhunga in an chin hi Indian Institute of Horticulture Research Bangalore atanga an lak ni im hetia an thar chu atang hian chi hi lak chua mai thei ani KVK Chhunga Senior Scientist and Head Dr. Silal Fak Omachuan lo nei tu te hnena achi po enge mazat an pek chwa to thule kumthar lama chuan na sazo ka chingpung tura bul an tan thei abe sei thu asoibok Union Health Minister Dr. Harshvardhan hnena Dr. Arlel Thanglianan ngenna alo thlen to angin Mizorama shileng dauna konga mantur manro sang sang chu Vawiin-ah aizol ron thlen pui ani COVID-19 dauna konga thoktu te manro pawimawh PPE in dailona phusruk saktura Health Minister Dr. Arlel Thanglianan Union Health Minister Dr. Harshvardhan hnena ngenna alo thelu to anghian voin jun ni sari sang ni somni pakhat khan Mizorama no thoktu te manturin PPE sang sari zanga le manro pawimawh N95 mask sing ni gloves sing ni Google sing ni alo thlenga PPE te hi avain sing ni lo thleng tur ani a tun chuma lo thleng sang sari zanga ba ka adang lo la thleng tur te hi hun rei lo te a lo thlen bel thuai don ani heng PPE le manro pawimawh dang te hi Central Medical Store zema bo ka thok tu ten an lo dong song ani heng ba ka hian Vawiin-ah Life Insurance Company LIC chuan PPE set za zet chu Health and Family Welfare Department hnena an hlan boka WHO India atangin respirator mask sanga chu Dr. Lalpui SMO WHO in Vawiin-ah Health Department Principal Director hnena a hlan bok Nimin-a Sample zasari somli paruk enfia ni in henga changhian COVID-19 shikai za som pathum mu chua anni a sample enfia achanga za zela som panga point pakhat pali te chuan shi an kayani Nimin Pathiani Khan ZMCA RT-PCR laboratory sample enfia Omlavin district shangshanga thunat laboratory sample zani som pathum enfia ni in shikai mi som pakwa mu chua anni a shikai to nen inkom nai na nei awanga in khungshang lai ve kan ni heng shikai mu chua jinga pakwa te chu lunglei district ami te ni in tlabung khwa a mi pali le lunglei khawpui chunga mi panga anni a Serchhip District-a shikai mi paruk mu ni in an Vawiin-ah te khwa anni a Saitwal District-a shikai mi pali mu ni in mi bungkhwa ve kan ni bok Mizoram hun sang sanga Nimin-a repeat antigen test mangin sample zanga somthum pathum enfia ni bokin shikai mi somkwa pali mu chua an ni boka anjinga mi somsari panga te chu Aizawl district ami te an ni a shikai na hriatloh le chhuingai mi somli pahni omin midang somthum pathum te chu shikai to tenen inkom nai na nei an ni thung Longtlai district-a shikai mi som pasari mu ni in Kamalanagar 3 mi som pahni le Kamalanagar 1 mi panga ni in shikai to nen inkom nai na nei ve kan ni a Mami district-a West Phai lenga shikai na hriatloh pakhat mu ni in Khawzawl district-a Kolkul khwa a shikai to nen inkom nai na nei shikai pakhat mu ani bok heti hian voin thlenga Mizorama COVID-19 shikai mu chwa chu mi sing khat sang thum zaruk somsari pakwani in heng zinga mi sing khat zathum somli panga te chu enkoldam anni to ani khati zongkha Serchhip Vangkhua kan ti chwa thei chu ni e